Kan video kan ti chuak thina kuat thadeu deuh kan kon ti chuak thina khanin tha ka ti zual pui ka kon sei don in tontuma hian le tlem ka kon sei buk nga ama sabeka chuan meichhia in an du tak tak chen ni chuan imita gai takan en theilawang ti hi adik ka ti khop mai ama ko chu ka ngai tu senior dewa chuan in ain opposite dewing ka khia senior dewa chuan meichhia senior deuh hi chuan in mi hi en vung le loi boxin ni na langa tin meichhia zo lowa po mi pa po hi chu dik thawin ka khia min du tu te ni mo he ting chu mi ta hian gai deuh en theilawa tin he kwa ta hi a tricky MMA tu ma hi mi ta hian gai deuh en ngai lem lo hum phema ni chu fret fa tu kan ya chu wang chu kan me fret min du ma du lo mo mi ta gai deuh en thei hi chu ha ama ko chu kan sei tum zo ka chuan an mi ta tak kan be en khan an mi tan lak son da na khan en kan va fret theyang ti khani zo ka ni nangma star tu ni dam lo chun mi ta tak po ve en mala a hoi son dan le nangma star tu a mi ta tak ke ve ena a hoi son dan ka chu ain ang lo deuh don ni eva kha theyang ti zo kha ne ya ama ko chu mi pa a pon e mai chia po senior de wa chun he du dik lo de wanga ka tia chan chu hangai to ve ta la ke ma senior de to upo de to hi chu mi ta hanin en deuh chat hanin en deuh hi wang hi thilom ve thei deuh nia ma ko chu mi pa a ne ta mai chia po ni ve tha wanga ka ti ma ya mai chia khana nu ve ka lo mai theya ma se ni ve tha wen ka khang deuh ka ni du tak te hi chuan in kum lam hi ni vak lawa alo zam ve thei viau tho boka ti kha pon pakhat na tha ka ti le ama ko chu sei fe de ngai ni ka khriat ki ma ngai dan ka kon sei ve ni chu pani na chuan chia chu an na tong chuan an na tok lo ti na ni ya ama ko chu an ngoi mak to chuan an na tak tak to ni ti hi hetian ngai to mai chuna dikkat ti ama ko chu sei fe ngai ka ti zo ko chu an ngoi mak to chuan an na to lo tu ka an be dong to ti na ni ti hi sei tel thain ka khia mi pa po dik thaw hangai to taw la mi kan hei in zona po kan hanin bia kan lein hela chu ti chuan ti lo lom ti chuan ti ya dik taka sei chuan te kan phun na phun hi chuan kan la thin rema a khan be se na kan la nei kha mi khing han be se na kan ne ya ma se po kan sei fia pe to lawa a tia kan ngoi to mak to chuan ni me ko se tia kan ngoi mak to chuan kha mi khing khan be se nei to lo kalaka a be dong to ni ti kha a khriat thein ka khria chu wang chuan travel chu tu emo iwa text a kon reply a kon la thin ran pung chuan chan sala ti na ni ama chu reply po kon reply pe to lawa kon reply chuna po tha lom ti satia ngot eng ma soi boi do zonga o sam zonga kon ti mak to chuan in nang ma khan be sei ni to lo ni ti kha a khriat thein ka khria ni ti chuna pathum na chuan meichhia ati sa chak na ro chuan in kan video ma sala ma khan i inga ni a extra chan chen so yang ti ha kan kon ti oi lo khop maya kha thil te kha han ngai to mai chuan kha chu fiam tho dewan kon ti nge ne nga click bait an kon man po ka khela wa ma ko chu an kon siam sa ka lak tho ne ama ko chu kha ta kha chu ke chuan in ka pom lu tuk lawa an lo amane phone an tam lo mai the ama ko chu ka pom zo ka chuan kan kon ti chua to zinga chuan meichhia chuan mai pat meichhia na ma kha tianga chak na lo nei ni chuan i hei inom dun chuan ikut a khoi ni mo ni dang ang lo deuh takin nang ma kha azu tin a khoi vel pe yang che tia kha adik ka ringa tin i amit menga po hei amit kha a endeu wangwang che amit menga kha anghet sotang hatiang chak na ni chuan amit menga kha anghetang imita endeu wangwang ni rapon itak sedang khoi mo han endeu wangwanga han ende che ka tiang mit meng ngeta kha a gon ne yang ti a boking ka khia chu a pom viau bok nin ka khia ti chuan in dikkat deuh bok pakhat chu meichhia na du che ni chuan a oki pa ngai aya sang in atonga mi pai na du ve thung che ni chuan a oki pa ngai aya niam le thum le khatiang khana tongang ti hi adik thokhat viawin ka khia mi zong a chuan adik theilonga keima chuan adik khek lo mai the me chu du zonga chu tiang ko o controlling a kalo ti viaw mai thei boka ma se in nel to hei in nel to lu tuk in nel to nuwa thian za ho khatiang zinga in duwa kha chuanin adik khek lo mai the ma ko chu la in kha chiang no tuk lo insta ve do box ida in betam vak lawanga te chuanin adik ve theinga se tuang khan kan biak thren tun ma tang kan khret ma ko ju star tha ta yo hi ve theini ka tiang ni kha chuanin chutin kan o kan control thau thut lo mai theya ma se line biak tam lu tuk lawa chuan he thil hi adik ve theini kha ni zan video me khani mai theya tha ka ti mai chu e bial nu khan zong dang lo nei chuan mi pa kha thiam lo su e bial nu thiam lo kha ni mi pa hianin meichhia hian signal kan hmu lo chuan kan lut thuk ngai lawa engemaw min hnak deuh na engemaw deuh a awm phei chuan kan in thial filim ve mai mi papa ngai chu ama ko chu kha mi pa kha i bial nu khan alo lu thuk viawa engemaw alo then viau chuan
signal pe ne mai ti kha kan kon se kha kha adik ka ti khop mai tun la ya engamo internet develop omin khami bidang lo in ol kha midang kha am vadem bio zer an va huwa ka bial pa do be to su ka bial nu do be ve to su ti na man va how de zera ka ti an tu ha ni lo e ko pui zo khan signal pe ne e ko pui thiam lo kha ni kan ka te pe chu bial nu nei rawang ten bial pa nei rawang ten in so ya le lam khan thiam lo ani mi ala wa an lo thiam be rang tho chan chu single le mon ti na na da chuan an be ve thei rom e ko pui thiam lo zo kha ni chu wang chuan tun lai nei chatam tak an bial pa te be chatang an no bia ka bial pa do be ve to su tin mei che khan how de zel kha kha aza tha ka ni ma na pon se to thren chu wang chuan i bial pa thiam lo kha ni i bial nu thiam lo na thiam lo kha ni di kha pom tu ka ni ole khang ho kha kam video kon ti chu thren zinga ko thra ka ti deu deu ani ya dik ka ti deu deu ka tin ka kon sei zau tu te ni ya video danga kan kon ti chuak zera nga hetian si hi beng wa ka thak ka ti ya ve chu ngai nom ka ti boka in beng te wa ka zo ani te poka be sei ve ni ole video danga kan in lai va don ne